lu bôi tê cả ngài em trên mình tôn về chi nem dù ngài tham về cây chúa nè chun đi tin nang ngài cái chia ria mà tôn lên đi hết thuai se đi inka tôn vong vong story tak taka kan lu ma in thu ma kan nei lokanga he thu hi thil om ngei le atak be chana zia ani a athu pui kaleiro hlu ti le a story hian in zomna nei lo deuh mange o ti kan ompon kadem ho lo chewa nima sela thu pui hi be chan nei a zia ani awangin min lo hre thiam mai don nia kaming chu lal remani in then rual tha te chuan dar chuan min ti thunga ham bai bai chung chuan kamut na thu thlenga tanga tho chuakin bathroom lampanin mai te phia zun ram ka thiar zo nu chuan thing tlang pa ngei mai na kan du em le kan nar phal lo thing pui sen ngei mai chu uemeno var khat pa ma thli chung chuan kho then om lam ram thir pa in nilum chu ka hnung puak zuya voin hi september ni khat ni ani a covid 19 le na wang chuan school kan chola sarkarin tiam chin om lova chol tur an ti miawa zirlai no pang zong zong deuh tho chuan school chol chu nuam an ti phiana an ni ang bokin keipo chuan school chol chu nuam ka ti ve hle bok le khazir tur om talo chu han ti maila zir tur chu tam ma se ka zir pe ri thlot lo zir ai chuan len kha ka thlang jok miawa nakina school kan lu le huna kan zir tir tu fel le rem shem em ten min han hrual le tak takanga kan kang le ot mayang ti ril rupu a in ngatin le khazir chu ka da thadeu mia kan khuwa hi thingtlang khuwa ro rowa chuan a zau pol ve tak chu kan ni in ka hria le kha ka zir pe miau lo wang chuan zantin deuh tho chuan ka leng thina ti sang sang te soi thinin zantin deuh tho chuan zan chu kan tum toi ve thak thin ka len na thin ina hian tleirol mel thale duom tak mai omin patrong kam thiam takin a mel that dan an soi dana chuan vai flima ai suara kha an te khin berni in ka hria ma se kei chuan tu ma ka te khin phal lo an tluk zo don chuang lo tlat thingtlang nu chhula tang hian alo chuak ve thei dona mi ti khopa mel thale du om mani kan soi lai mek hi ani ka bial nu chu a ming po nu nowi ni in a ming a pu zo khop mai pu chungin a tlan pui ti hial zok te ang pangadama khuwa nom chuan ni hi akal chak hle ani ber mai december thla kan chuang kai le reng to thlasik ten an ni na an hria a khovel moi tu siar ten an hun pa ngai an hria a an kalkong keini ina thlasik kong kan ti te chu ron siam le in mu mai thei lo khopa moya om khomin anin zom le pu to thi nu khovel a hun le muna in tong thin rin om taka zui thin tu chong moi pon adi sang chuana mu tumin eng har satna kara po in tong le in kol kil an moi dun le to a nima sela ropui taka siam mi hring te chen na khovele ro zong hrilenga wangin kumdanga kan siam thin tournament in fiam na chi sang po district thu nei tu te lampangin siam an khapa wang chuan kan GSA te chuan siam lo turin thu an titlu a thalai tam tak te chu an ngui roi mai hian ka hria MZI lampangin rem changa lo la in zaya in ti siak na buat sai chu kan kho hroi tu te hne na an dila an lo phal ve mai boka kan khuwa hrikai an la om lo wanga ni a mero chu tamlu tuk pung khom lovin in ti siak na tel tur le akal pui tu le endik tu just te chau chu kal an phal thunga thingtlang lampanga hian hetianga ti ma sapol chu kan ni ve in ka hriat sual lo chuan tun kum hi mizo idol om kum ni in hri awanga an siam kum tak alen ni zuya an phur hlom khop mai zai thiam tak lo in thupan om chuan he in ti siak na wang hian hriat an hlo don ngei bok ni in alang zol khopui lama tang po in mizowa chuan milar kan ti sang te pon fuina thu le YouTube lama live ani don thu le en ngei tura an soi chu status a chuan an mang hloma
kan khua tu kho kha podan hriat lo chu an la hredon ani senior le junior in kalti ran tuma junior a chuan ka thian pa nau po atel ve a ka tranin ka vote ve ngei kha senior a chuan ani katana mi poimo em mai no noi atel ve don tlat an mani to ka chuan atel tur ho chu anin pu cha na sa hlom khop mai December ni som panga a inti siak na chu tranin an zai tir chuan a hang topin an zaya zan ni olin a hnuwa gitar nen chumi sana la asak chu ka hriat ngai po ni hran lo ma se anal reuh khop mai tun thleng hian ma ni chewa ka om lai te hian ka lo sale rut thin a zai that reuh em awang chuan atling chho le a pressure chu sang chho tran ta a chung te po in fuina thu fa in opek dan vel in hrilin an in zirtir tlukani deuh ber mai kei po chu an zai zan ti lawa chuan ka leng reng thina mun dang ka hoite chiam lo in ti siak na zan thum na zan zo zan an tia chuan mizo in chei kan tiang chuan in ti siak na latling ho a meya pa chuan an in chei veka ani chu amoi chung chuang le to bik rui phel phola abeng bula thuthlum tin reng fa chei lam na a mi pa in meichia chhai kwal vel anga han chhai kwal vel awan chak om te reng em adike ain me e mani ama ala alo pawak lo bok nen thing tlanga ome ti lo chuan amal pui no set le du om em mai han mu chuan pati ti thiam devin han se bro tui vel sela manlai pasal tha ten an zol thin a muto nia in hriaten amoi na le du om na amma a bet vek an tiang deuh hi han chan vel sela chu chuan a phun kim ber ome engtin pon lo soin te phung sang pon lo te ma sela asak mingan lam pianga tel ve tur chu keima tho tia in hnemin midang bula chuan in ti ta tu takin kalo be buai lui vela anuam thei te e zozan an tia takhian a hmuna ko om tluan velova a thian ten an kalpui tho wang chuan ka hole ngala mitam takpun kho man phal lo laya them tleng te zok angmaya loin rol ve kha khoya ma thil dikwani su mi fing tak chuni lo maila mi fing te ti oma moin in lampan chuan ka hota naka reivak lowa in thlengin kan khuwa in leise ko channel an siam tv tang chuan ka thlir ve ngala soile lokila tv a le youtube lama an live don kan ti kha a hmuna chuan ka thian nu ve em middle kan kallai tanga ka thian nu tun thlenga thu a tha emo a chhia ka thlen na thin chuan camera chu kengin alo lakwal vela ka phone chu lo ri a ka soizo tak chia fakin hian atang message dongin a zai that thu chu alo soi ve a khideu suk chung chuan ama kha fia deuh khan lala o ka ti chuan kut zung pui lem himin thona kan hret hiam ang chumo top 5 lai ein thlang kai ta der mai in rin na zan chuan puangin chumi zan chu apoi mo e ma wang le karil ru in kal tura min nor na sat e ma wang chuan ka kal ve a in ti siak na in chung lama chuan lut ve in chera chuan result ngak hlel tak chuan a fel ber ni om tak chuan ka kutte chu ka kuang ku ve rana thin chu phu thadu khop mai ka in chan ber chu in rin lo laya trek ring fasana a han tla le khopuya han ridur dura chu ta kan hlawlu tuk thin phu chu ka in chan ber mai result chun puang tran ta kan hos zeile sial hok no la chuan ani bak an om lowang ti tur khopa mel tha chuan zei tak mai chuan han ko chuak tran ta hloma stage sa chuan top 5 ho chun ding taran mai le meichia pali le mi pa pakhat chu kan hos chuan thiam tak mai chuan pakhat te chuan kovin in zamem ativel hloma result hriat du to na kalaya chu tiang thilan zot le vel chu zu han in nam deuh hleka vakal sok soka among tama na ho si lawa va ben toi mai te po kan na phial mai kan ngoi thap lai chuan heng te hi top 3 a in hlang ka in backstage lama in ti siak le turin lovain pu cha le sela atha ang ti in serial number 4 8 le serial number 10 te an ni e ati meu chuan atel ve ti pa chuan nu nawi kalpui ten en chuan kanin kuwa ngala dum ka mailing rapan soi ang mai chuan siling tong lek chuan kan zuang tor mai meng phi deuh sap ho tan chuan anin rabar zuan don an yang a ti tur hial kan ni ome
apoi lo kan loma kan hlima ke phei chu ka hlim na kha then khat hlim sang tam tak hian min phabik om love e sawa chu ni ila chawoi khat e ya thleng ka phal ka ring ho lo mai nu novi chu lo chuak zuain alama kalvat chung chuan khuai ngal kol an soi ang mai chuan ka kuwa bet chota min lo kuwa let ve a ka ngai tu let hian min han hre chuakin ala hre ve thina ngem le mi dangan om tambok nen chuan du wang ni ho si lo atrul wang zokin kanin ko na chu kanin phela thei se chu pial ral thlenga kuwa kanap ta hial ome za zela kanin high five vel mai tak kha ti chuan chumi zan chon top 3 ho chu in ti siak na tan le ngalin an zam vek nge mon le an hlasak chu thei ngil thenan nei ta vek mai nu nowi zai laya hlathuwa thei ngil thena nei lai khan karil ru in trangro tin be seina den kalo elve ngat ngata ni e a om ve boke a zam om ve bok e mani en dik tu tan chuan thutluk na siama har viau to nge yang le in ti siak nan zo chuan mani in lam theu pan chuan kan kal ta thlia hloma nu nowi kalpui tu a thian de chuan min mu ve wang chuan thla mai ro o an ti chuan kalu kalo bu ngata phei khop arong sang lama buna wang chuan step kan thlen chuan nu nowi chu ding de udata min han en wanga hrethiam tak hian ama chuan dingin kadara chuan a kut ron ngatin zoin kan chuk duna athim deuh bok nen chuan a step ra chu arap sual deuin atlu sual don tamai vai flima chang tupa ang mai rangin alam hoi watin ka kuwa chot maya tlan wanga pushwe te in chung rangwa vom rit pop mai ka du ka kuk lo chawani anuam thei te vai flim chu ni se zaya lamin kan che re chu a saden muanga ra inge yang le asam chu tuai chhovin kanin mel taran mai a nuwa thleng tur chu ngai tu ave mai ru an in ka thla zo chuan mut muna ka ngai tu neu newa engzat na nge niang o a mel thata ti don sela chiang sa pumru a la chiang tho ka te na hi mangai na tanga te ka ni bok nen mudeyang ti in kamuta a hun hi valiam chak thei ve o tun kumatan ni top na beralo ni le tareng mai zanin hi result puan zana ni a dar sari le chan vea program tram turani an kalma deuh chuan nu nawi te ina chuan leng lutin thut henga chuan kalo nga ka in ti siak na tel ve si lo hian karil ru lo ha ve em ringot maya ni e thin lung in zom ta chu ka tel ve chu ni le ber si jok ma e nu nawi chuan a u anu te i anu te chuan nu nawi chu a u anu te le anu te chuan pin dan lama chuan an lo cheya an zo chuan pin dan atanga a lo chuakin kam en wanga avahin in me te lul em ve o pi le pu ten mel thale du am an soi khuwa wang la si tele van chung nula me po hian an sing zo big don em moni chu o ka tirel ru hial mai asam chu hnung lama chuan thla in korodum le kot pon fen a fit lo tok chi a ching tai deuh hlek but dum nen ain me ni mai angel zinga pom sela han sel na big tur omin ka ring lo hial mai ka soi thiam dan ber chuan mi hlim ho tong kam takin a me na ni ringot mai ni ka tong kam thiam na zong le midang te tong kam thiam na zanga man vel lei chhona fak chiam mai hi kan na pa anin pe nu chuan kan dinga kan kal don ti chuan u hriata nu nowi u chuan engzat na po ni se so chiarte kan siam ve lo chuan a ti chuan e ni don takmo kan lo ti thlia hloma ti pui turan om miau lo wang chuan kalo ti puyange ka ti chuan u hriata bok chuan nia alom om ngotang ati chun zom ngala pon thleng chu ka thla a lo om reng ro o khoya ma lo kal su o ti pa a mit meng moi tak pangchang mit meng ti hriat tak maya min han mel chu kei chau lo u ko la te ui pa poin a hrethiam hial o me thei ni se a mit meng chu put han dola print tira lian puya banga tar hi ka chak ber mai ole kalo om rengang kalo nga ka rengang che ti pa chuana kut chu ka mer wanga tuya so chuan ar chu pu chun zom ngalin karlova chum theya buai pui watin ei thei chuan kan buai pui der to mai
di sport heng le fian kan ti mai thin chu e na nan mo dona wang chuan ke a zuan zang bera min leitira dor ka kal hlan chun result an lo puang to a nu nawi chuan pahnih na ni thu chumin lo hril vata ka oi lo lek lek ma se an puang meu si a chop le chilin kangui ngala ni deuh bere nu nawi nu chuan en dik tu ten pahnih na ni tura an thlan chuan a phuzok nia ka ngai a ti chuan karil ru chuan a dik khop mai ka lo tiril ru a mi tam tak chuan kan du lo dan dewa mi in thutluk nan siam hian kan dem vak vak thina a me ro chu an din hmuna hian ding ve ta ila a soi chena sa te hi ngerlam le tran lam nei ber ber an ni du chokania ngai thatu du tak han ngai tua chin te khai then rual tha te chu an in lama chuan lo chuang ka in an ron lom pui thlia hloma thing tlang ni anuam thei te reivak lowa chuan kan mi nga ber te chu lo thlengin nu nawi chu pindana chuan lutin anu oma bein a trap fai faya nu sangi chuan mate trap ma ta che hetiang thleng phalo hin tamania ati chuan asam chu chul hliau hliawa om ve reng na chi ni lo wang chuan pon lama chuakin meipu yan chem chu ka ai ve a o siam tu enga tinge ani ang mi poi soi ngai lo mi ta tang hian lusun fa te ang main abianga mit tui iluan tir le kati a reife nuwa chuan kan thil siam chu an ina lo chuang kai ho chuan an sema keiro meipui bula chuan la thu in kabula chuan ron thu a ivan kul ve ti chuan kul lo ve thil kalo ngai tu mai mai lom le kati ve maya zana rei deuh nu chuan in leng ho chu trinin keile nu novi a thian tenen chau chuan kan om to a van lam hoi pa chuan thlasik kalkong chu kan thir du na ani chuan moi ti takina ena keiro in ama chu kalo en renga tinge min en reng ati chuan ke chuan o thing te khi moi lo ka ti na ni lovin khi aya moi ka en che lom ka ti chuan anui sen sena dar chuan itan eng ang chia mi poimo nge kani ati chuan ke chuan nu no kanin ton ma khan mei chia ka lo ngai zong ve nual thin ka ti chuan alo ner saka lo ner vel su ka ti chuan amit ko lo san zewa bia thu eng engemo politician te angin ka lo tiam ve zut thin ma se nange ro zong idang lambi kani ka ti a tuna chuan nang hi ka sa se ini a ramsa chuan an sa ho to chu midangin hne chu tir mai mai an phal lo ang bokin keipon ka sa se nang hi chu midang laka chuan ka thei topin ka hum zel don che ti pa chuan akut chu ka fop zewa khovela hian lunghlutam taka oma chung zinga peng pakhat zinga mi chu nang nen kate ti lema ka chan jok ma che nima sela ka chhare ro zong a special bi ka anui theya a trap theya ala zai thiam zui ka ti chuan min lo ngok zewa anuam thei te e tho hakin siam tun ro pui takamin siam wangin ke chuan ka le ro hlu ka ti yang che alam chi hoin a khabe moi tak chu kuai dakin ni pui kholum wang laya vor thlum tui tak mai kan fop ang mai hian a soizom to lo lok te ang school kan kallo wang chuan ram lama hun kan mangani deu bera Sunday ni ti lawa chuan kan ho ngai lo thukani lakhui mun le fu mun siamin abe bom so thing mun tlema zong kan nei ve boka kan huan om na hi a hla dewa ma se mun hi a hreom hran lem lo a theng thonu om khop mai kho then om po lang thia mual mual po om nual mai fakla sa a ar khuang thom te chu thli in a beng fu chang chuan kan hrele zeu zeu thin lungleng mi tan phei chuan perpong hram le ran nung dang ral le lam ngodur khupa sawa hram te chuan lunglen a kai chuak du hle in karing hial mai ni tin mai chuan an trul em awang chuan engdang ma ngai tu lovin kan hlo thlo sa dan tur chu kan ti ani deu ber mai ome pial leya chakna omsa ramdang tena chemical sang manga leilung an ti chak ni lo chemical tenan pol dal ve lo kan huan chu kan thlai te chuan an ngein an moi hle mai du to ka na tho chuan chu aya tuin mai an bai a hun lai na chuan sat lu khial ni pha
ทันตัดลัวไม่ไอชวนนัทกเรงตีเหลาชวนเจ้าเชียตอมเหลาเลหนูนวินโฟนั่นในเหลววางชวนอินเบียกเทเฮกเหลามุดมุนะอาอรีกะเหลาเชียดฟูหินจูสวงตัวนัดเต็นฟมโคมินก็อินออยมุดหีนันเดวเบอร์ไมสิเลงเสียหุ่นอเลียมาเกี่ยปชวนคลาส12ว่าสเวอินโซลขบุยละมาเจรนาชุนจอมเวงาลินที่โรมานาคอลเลจริพับลิกฟิลด์นัวยชวนนี้ตินไม่ชวนอัดสุกจงชวนกันอินปัลทนักนักเทรนนิขัดริพับลิกฟิลด์บุลากัดชุดหาโซลายชวนกาโฟนาเลวริรัลดราตาอุเชียตาเลวนี่เองเงินิตากติชวนนูนวีข้อสิกปุยฟังอาบรัลทูมินเลวฟิลด์ชวนกามิดสุลไหมเฮลโลเฮลโลอาติปอจูกัสเรงมาเซดันรัวลวินกับเบียงอามิดตุยอาฟาร์งาลานิโลอานิเทโลกาลคัมลวสินมาบักติตูร์กันลังอาสินอีฟักทินอาฟักลาอิสักทินเกียงอาอิกัลโดนโมกับปากับไงค่ะริมอยรูปุยเบรินเหลาหมวกรูโอตติอาชิงนุนาชวนกันตรปะกันนุยเลทรินลิมนัดลวนทิ้งอินงานัดลากกันติฮิคริสตาอาโลชวนอาโลอมลวนิฮิโมเอ็นเตยอมนาจังคานมินโลเอ็นเวอังเตโรงัติเงมินกัลสันอิเลียมตาบไม่นี่ก็โอโรลินก็เอาเจสินนุยเวรากันวังขโมยอิจายไลเตค่ะเกมอาจวยโตโลตูอิสูลนูอินในเตฮิเรเลนนีอันในโดเนมนีมิลเทรัวลอันในโดเนมนีมิสวลนูก็หัวเจติปะชวนทั้งวันสางคลาสิกัลกงจูกัดฮิรวังขี้เอโรอันปังไงเรงอันเลียมันอีปอินหุ่นบียอันเราเฮร์ชวกเลไม่เทรนเกนี่เอโรจงกันดังลำตาอันนี้ฮิอันนี้เน้นชวนเฮโคเวล่ากันหุ่นดุนเรมเวซิลวาขวานูอันนี้เน้นขานเฮียราลาตัลมินตัวเรมเวล่าโคเวลอันเชดงหัวยาวูดเฮงไงเรามังไงนับปาร์จิกันวูดตีร์เวทเฮนันกันเตรียมทุเรศรถลาชวนอบุโซลอินทั้งวันจุหน่อยนนโฟมาเซลังชิงนุนจุอบุนนตีร์ตัวซีเลวสรทเองตัวยาชวนเหลี่ยมตานุลุยโดนกีรินโคเวลวูดไงเราตัวมังไงนรินอมจุกัตราปุยทรีนสินโอ้ที่นั่นนุนรองเองอติคิดเงกับมังไงจุอีเฮรเลียมปุยเลกันสูดนูเลทุตินรีกันเตรียมนำวัลมานะเลี้ยงนุยรีอัศวรหินนาเดจุหินลุงรุมวงอินกับฟังเวลากับมังไงราวคลาดัลกับต้งตาลงโมมาเซอัตลางเลมัวดังซีลวินที่นุนรองจวนมินเชนชังตะเสียเยลราลาตัลโอ